Harmony, Ziaktu, Emy Chhakchhuak, Chapter 32. Zingkarah mi vei vak tam tak tak hmain U Meloi dawr atangin ka chhuak a, U Meloi erawh a la mutui bawk nen, nizan kan meng reiin kan titi dun nasa bawk nen ka kai harh duh ta lo. Ka let dawn thu ka hrilh sa tho a, a pawi lo turah ka ngai ve ngawt. Kan in kawtah chuan ka ding vang a, ke hlir a ka kal vangin ka thlen meuh chuan a hma tawh bik lo. Ina luh erawh ka hreh ngawih ngawih thung. Min ngaina miah lo a, min tih hrehawm leh phuba a lak duh vang chiah tih hrechiang tu tan chuan he in lian leh mawi taka pen luh chu a chak awm miah lo. Kawngka bula ka din rualin chhung lam atang kawngka chu a rawn inhawng a, U Hruaia hna kal tur ni awm taka inha fel thlup nen kan inhmachhawn nghal run. Min hmuh rualin hne tu chan inti chang zetin a kiai suk a, ka bag khai ka hmer nghet vak thung. Lo lut rawh tiin a inher leh vut, a hnungah zel kalin ka hmaa mipa lian leh smart thlup pen pawk pawk chu ka en reng a. A tan engmah ni lo te a ngaih pawimawh loh thiam zia ka hre tawh a, a duat leh ngaihsak nawm zia ka hriat ang chiahin a mi huat nih hreawm dan tur ka mitthla ruak thei. Thu rawh, a tih hmu takah chuan ka ngaihtuahna atanga harin kan room ah kan lo awm reng tawh tih ka hre chiah. Single sofa lian leh nalh zet chu a luah khat mawi kher mai. Kei erawh inthlahrunna hlirin ka khat. I duh chu i thlang fel tawh turah ka ngai a, a ti nghut. Thlariat chiah a ni tawh. Ka huaisenna zawng zawng sawm khawmin ka ti ve nghat. Thlariat tiin a nui suk a, zam lo anga lan ka tum viau nan ka kaw chhung chu a khur ru der der tawh. Ni khat lek pawh hi kan hun hman dana zirin a rei duh viau asin, a ti nghut. Ka lo inseh ruh nghek a. Nuamsa takin a hma ang kha chuan ka awm tawh dawn lo tih sawi dawt lo mah se hrethiam lo tur khawp a mawl ka ni bik lo. Tichung chuan i dinna ngaiah i la ding thei tho em? tiin a kut chu sofa thing lang laiah chuan a khawng ri kauh kauh a, thawk la nghekin lu chu ka bu nghat. Pangai takin zawhna ka in ka zawt che a, zaizira inchhan chu a inzah loh thlak riauin ka hria tiin chiang fe in min melh ngur a, sual thiam ka ti ru nghal viau mai e. Tinge min paih bo zawk mai lo, hetiang mi zia i neih ngai loh kha ka tih chuan a nui ro hawk, mahse a za hlawl lo. Enge ka mizia chu i hre chiang em ni? a tih chuan ka inpet ruh fan fan. Min hawisan a, vawikhat pawh min melh duh tawh loh ka rin laiin a kiangah min tan tir a tum zawk a, tinge U Cindy a tih ang khan min hawisan ve hmak mai loh le? Sawi ngai sawi nawn reng ka duh lo tih i hriat chian kha heta awm zui duh angah ka ngai ang, mahse i dinhmun hria ang che tiin a ding vut a, a thusawi tawh ber chuan min hmuhsit tawh zia a ti lang chiang khawp mai. I pasal hna kal tur hi min thlah dawn lo em ni? tia ka zawna a rawn ding vang chuan phur lo zetin ka ding ve riai riai a, U Hruaia thaw hawk ri ka hre zui nghal zat. I duh ang takin inah nula kan kawl tawh lo a, i duh tawkin i khawsa thei tuang, tuman an dang lo ang che a tih chuan amah chu ka melh ngawt ngawt. Mahse, inchung lamah i kal ka rem ti lo a nia, ka duh loh zawng chu i pasal ka nih angin i zawm ngei ka ring a, chuan tawhsual tawh palh leh misual laka inven nan inchhungah hian cctv ka dah tir nual a, chhai ti em i lo enkual dawn nia, chuan i chhungte lo be bawk la an ngaihtuah che ti nghut nghutin a bana sana chu a lek kang vut a. Ka kal a hun a, thil i ei ka la ring lo a, i duh ang i lo siam mai dawn nia, tlai lamah erawh ka nupui rawngbâwl ei ka beisei thung dawn a, chuan i pasal hna kal tur hi thlah nan case ka dawng dawn em? a ti leh rualin amah zawk rawn kun hniamin ka hmuiah a rawn tawk zauh a, min kal pel fuat chu rilru mumal lo zetin ka en zui reng ringawt. Ka chan zawng chu a rimtui hman rim pa hrak la chambang chiah a ni. Engmah thleng lo angin ani chu a khawsa a, mahse a tawngkam tinah min khei fak fak thung chu a nia. Kha chu a bul tanna chauh a ni tih ka hre chiang bawk, ka tuar chhuak thei angem tih zawk hi a ni. Ka thei ang tiin ka phun sep a, ka thei tur a ni tiin ka infuih ru mawlh mawlh. Ka phone dawhkana awm chu ka melh vang vang a, ka ban leh ta nge nge. WhatsApp ah te lutin message ka check kual a, pawimawh em em a awm lo thung. Chhingpuiin, Tinge phone i lak duh loh? tih min rawn zawhna chiah chu ka chhang. Miss call a lo awm nual a, a tam zawk chu ka nu leh pa, kan khaw lama ka pu te leh ka cousin te an nia. He lam atang chuan Dini call chiah a awm. Tumah call bek loin ka dah a. Kan room atanga chhuakin inchung panna step lam chu ka thlir vang vang a, midang hi inah an awm lo tihna emaw ni? Step chung lam ceiling bula cctv lo invuah chu ka hmuh hmaih lo nasa. U Hruaia khan a sawi mai mai lo tih a chiang khawp mai. Misual leh rukru ai mah chuan keimah vanga dah a ni tih lah ka hai lo. Choka lamah kalin keimahin eitur ka siam rak rak a, thil ka ei laiin ka phone a rawn ri a, ka en chu ka nu a nih vangin ka khup hmak. Min tih dan kha ka la lawm reng reng lo, hetah an tan let mah ila ka nu leh pa mah ni se an ni biak that hi ka tum tawh bik lo. Nilengin tih tur em em hre loin ka tei kual vel mai mai a, Chawpuii pawh ka be chak lo em a, a message ka reply hnuin min lo call a, Mahse kan inbe rei lo. Ka nu ten min biak theih loh vangin a theih bik takin tiin chanchin an lo va zawt a ni awm a. Mahse tunah chuan a ni laka insawi thawl chakna pawh ka nei rih lo. Tlai dar thum a nih chuan tih tur a awm loh em vangin rawn ka bawl tan der. A hma a ka nun dan reng ni mahse phurna leh thathona ka nei ta miah lo a, ka ruak ngawih ngawih ni berin ka hria. Hetah eng nge rawn tih leh? Hnung lam atanga rawn ti ri ka hriat chuan ka hawi let a, U Samua hrilhhai hmel ka hmu nghal zat. Min hmu leh chu a beisei lo viau a nih ka ring. Ka rawn let tiin ka nui tawi tak. Ka awm dan tur a bula ka sawi dan nen a inperhsan em a, hmai a uang duh lo khawp mai. A rawn hruai lui che em ni? A ti nghut. Tawngka a chhang loin lu ka thing ringawt. Daw sawi suh, enge thil thleng min hrilh rawh, ka puih theih che chuan a tih rualin I thei lo, khawngaihin min ngaihsak angin awm tawh suh, hetah hian ka duh thu a rawn let ka ni ka lo tih chuan awi loh hmel zetin a nui hawk a. I rilru tak a ni lo tih ka hre chiang alawm, ka u vang a nih chuan i hlau a ngai lo a nia, a rawn ti buai zui che a nih pawn Patea te ka biang a, an nin a ti leh rualin awmzia awm lo ang, ka cho chhuah a nia ka tuar thei alawm, min en liam mai mai rawh. Ka tih rualin ka mittui chu a rawn luang nghal zung zung. I sawi ve mai mai a ni, i duh tak tak lo tih ka hria tiin min rawn pan hnai a, ka lu ka lo thing nar nar. I ngaihdan mai mai a nih chu ti chiauin amah chu ka en a, ka bulah a lo ding reng tawh. Ka bula lo let turin ka beisei tawh lo che, mahse hreawm i tuar lai hi ka hmu thei lo tiin a kut lum ham ham chuan ka biang a rawn tawk zauh a, ka mittui chu a rawn tuai hul nghal thuak thuak a, mahse a ngai ang bawkin a luang leh nghal zel. Eng thil nge thleng? a ti dam dup. Engmah ka tih leh hram takah chuan thaw hawkin a kut a la thla a, Ka hre chhuak leh tho dawn a nia a tih leh pawh chuan ka chhang duh miau lo a, thawk la hawkin a inher a, a chhuak ve ta hmak. Ngaihtuah zui duh loin ka rawngbâwl ka chhunzawm a, ka che chak bawk a, zawh pawh ka zo hma khawp mai. A la hma bawk nen Kan room lamah lut pheiin ka tlu zal mai mai emaw ka tih laiin ka mu mumal lo thin bawk nen ka lo muhil tlang daih a. Tawng thum dut dutah chuan harh zawkin kan room chu a lo thim vek tawh. Room chhungah chuan dim light chiah a lo in on a, ka tho chhuak chu tukverh bulah U Hruaia phone hmang ka hmu hmasa ber a, a lo haw lai pawh ka hre miah lo chu a nia, ka lo muhil tui viau aniang. I nu te i la be lo em ni? Ka tho chhuak min hmuh rualin min lo zawt nghal. Umm, ka ti ringawt a, a thaw hawk mai. Nakinah bia ang che, an ngaihtuah che a nia a tih leh pawh chuan inhnial buai peih loin umm ka ti leh ringawt, mahse biak erawh ka tum chuang lo. Engmah dang sawi tawh loin kan room atang chawhmeh tilum turin ka chhuak a, ka siam fel zawh rualin U Hruaia a rawn chhuak a, a rawn kil. Kei pawhin ka kil ve nghal mai e. Naktuk atang class kal zawm leh ang che. Ka ei mawlh mawlh laiin a rawn ti. Ka duh tawh lo, ka ti ringawt. A tha lawm, i kal duh chuan i zawh thleng i kal thei a, i duh loh chuan sawi theih ka nei lo, a ti ve leh lawi si. Mahse in lamah ka awm loh vang hian i duh duh ti theiah in ngai lo la a ti leh hluk chuan ka ngai thei bik lo. Eng i sawi tumna nge? Enge tihsual ka la neih fo a? Ka ti ram hmak. Kei aiin i hre chiang zawk ang chu, zing lamah khan ka sawi chiang viau khan ka hre sia tiin min kawh hmuhna lam ka hawi chu choka kawngka chung lamah kil lam deuhah cctv dang ka hmu leh. A awmzia chu U Samu nen kan inbe lai kha min hmu vek tihna a ni thei mai angem? Engmah kan ti lo, ka tih leh rualin in tih thu ka sawi hauh lo, mahse in awm dan kha hmuh nawn leh erawh ka duh tawh lo thung tiin a thleng a nawr sawn a, a kham zui hmak chu ka awm ngaiin ka awm reng ringawt. Thil ho teah pawh a ngai khaw lo zel dawn tih ka hre chiang zual bawk. Thleng ka ti fel zo chu kan room ah amah nen chauh a awm hrehin tih tur ka zawng kual reng a. Mahse a tawpah chuan tih tur pawhin min daih zo ta bik ngang lo. Phur lo zetin kan nupa room lam ka pan a, mahse room ka lut chu ka hup phurh viau nan a lo awm miah lo, a chhuak a nih ka ring thiam nghal. Dar riat chiah a la nia, mahse inbual faiin ka mu ta hmak. Ka mut erawh a chhuak lo kher thung. Thil tam tak ngaihtuah a ka rilru ka kawm mawlh mawlh laiin kan room kawngka chu a rawn inhawng a, a rawn haw ni tih hriain ka muhil der ta ngawt. Tuna kan awm dan hi chu kan inneih tirh lai ang mai kha niin ka hria. A inthlak thawm chu ngaithlain ka beng ka chhi kar a, khum lamah pen thawm a rawn hnai zel a, a mutna lama hniam salh rualin ka taksa chu pangti lumin a rawn si nghal a ni mai. Ka tang chung a, A tir chuan min kuah mai mai a, mahse ka harh tih a hriat tak vang nge a kut a hlei tan a, ka banah a kut tang hrawl zet chu kal kual tirin ka nghawng zawnah a tawp a, ka beng hnuai vun nem lai a tuai hauh hauh a, ka za tih chu ka inseh ruh nasa viau tawh. Chutah a kut mai duh tawk lovin a hmui lum ham hamin a kut hnu chu a rawn chhui tan a. A thaw lum huam chuan ka hmul thi chu an ti ding sung sung a, ka hnung chhawn miau vangin a lam hawiin min kuai zang thal a, mutthilh der tlat chi ni nghal lo chuan kan mit leh mit chu a intawng chiang tawh khawp mai. Ka mamawh che tih i hria tiraw? Ti hnawk chuakin a kut zungpui chuan ka hmui hnuai lam chu a tuai ner ner a, a khawsa zia hi ka hrethiam lo em a, lo dawnsawn dan ka thiam bik lo. A hma anga lo pawm mai ka hreh rualin ka hnar ngam der si lo. Mahse tunah tak chuan a mitmengah min huatna lam a lang lo, min mamawhna bak hmuh tur dang a awm lo. A hmuiin ka hmui a rawn deh rualin uar fahranin min fawp nghal tawn tawn a, ka fawp let lo a, ka hnar bik hek lo. A kut a hlei telh telh a, Ka kawr chhanah ka awm bawr cham tawn tawnin a chet awlsam nan a insiam rem pah zel a, a kut sawn thlahin ka paijama hak kawngah zen lutin ka ip zawk rualin ka mal chu ka chip nghal chawi, mahse hre lo der hmakin a chet chu a thlah lo. Ka mal chu a bawp hrawl leh rit nula rawn nawr kauin a duh tawkin a che zui a. A nawmna lo pawh ve tawh ka nih bakah ka taksa tih danglam dan a hre chiang bawk nen rilru fim put tum mah ila ka harh fim lo tial tial a, duh lo viau mah ila nuam ka ti chho tan ti tih tih ka hai bik lo. Ka taksa chu danglam tial tial mah se ka beng zawna a thu rawn sawi vang chuan ka vawt nghal rawih rawih mai. Pawi sawi lo anga lem chan hi duh tawk rawh, i mamawh zawng zawng ka hnen atangin i dawng a, hei hi i rulh ve theih dan kawng awm chhunah i ngai thei ang tiin min tawng khum a nih chu. Ka tal zui phat a, mahse awmzia a awm lo. Ka rilru chu a na zual a, min hmuh dan nep leh hniam ta lutuk chu sawi lo. Ka taksa leh pawisa thleng ang maia a sawi chuan min ti na zual. Mahse, lehlam zawngah chuan a sum duh vanga nei kha ka ni miau a, dawt pawh a sawi lo ve. Mahse, ka na em em tho. A thawmhnaw phelh a, nupa nun kan hman chhung zawng pawh chuan ka rilru chu a dang vek tawh. Nuam tihna ka nei lo a, a khawih ang ang chuan ka awm tawp ti ila a dik ber ang. A duh tawk a ngah hnuin a tho chhuak a, bathroom lama a lut thawm chu ngaithlain khumah chuan ka mu tawm reng. Chap suh, i pasal a nia, thil dik loh pawh nih loh kha tiin inhrilh ve bawk mah ila, ka mittui bawkin hma a hruai leh der tawh. Bathroom atanga rawn chhuah hnuin khumah rawn mu zui loin a lukham a rawn la a, sofa ah a va mu zui hmak bawk a. A hma zawng aiin kan nupa inkar chu a khi zual tih a chian rualin ka kiangah a rawn mu leh ang tih chu ka hlau ru viau tho si. Mahse duat taka min kuah chunga a mu thin lai erawh kar khat chiah la liam mahse ka ngai ru vawng vawng mai. Ka hlau a, mahse ka thlahlel ru em em tho bawk si a, keimah ngei pawh hi ka inhrethiam tawh lo. Engtik laiin nge ka muthilh ka hre lo, mahse ka harh leh chuan khua lo var tawh. Phur lo zetin khum atang ka tho chhuak a, sofa a u Hruaia muhil thaw suk suk chu ka thlir ngawt ngawt. Ka kiangah pawh mu duh tawh lo tur khawpin min hua ni tih ka hai lo. Mahse tinge amah intihreawm tura he ina let leh tura min tih ka hrethiam lo. Hreawm taka min awmtir a duh vangah ka ngai ber tawh a. Mahse chutiang em a, mipa nun rawng ni tur chuan ka ring phal tawh lo, misual tak a ni lo tih ka hre ve tawh a. Mahse a pawisawitute lakah lainatna a neih loh thin zia hretu ka nih ve tawh vangin misual a ni lo tia zuam ngawt chi erawh a ni lo tih pawh ka hre chiang. Room atanga chhuakin a hma a ka lo tih fo thin angin choka lam ka pan nghal a, U Muani hmuh tur awm ta lo chu khua ti har ve ruih mai e. Keimah teh chuan che rak rakin rawng ka bawl a, Dariat pelh hnu hretah choka ah U Cindy lo lutin min hmuh chuan mak a ti tih hai rual a ni lo. Enge hetai rawn tih leh a ti vin hlak, chhan erawh ka tum buai lo. Zahna hi i pianpui ve miah na nge? tia ka bana min rawn pawh chuan ka lo vai per hlak. Min hmu lo der mai rawh, ka ti ringawt. Buaina nei belh leh hi ka peih tawh lo takzet. Ha, ka mit hi a del emaw i ti em ni? Ngawi teh, kalna tur i nei lo hi i rawn let leh ringawt a ni lo maw? Ka rin ang chiahin i lo zah loh reuh hi mawle, a tih leh par par chuan thawk ka la hak mai. He in a rawn let leh hi ka chak viau in i ring bik em ni? Ka tih ve takah chuan a mitmeng chu a thip leh tawh khawp mai. I awki min san khum hlek suh, duh lo la hetai awm dawn em ni? Zahna tla cham reuh lutuk. Sawi la, engzat nge sum chu i la phut chauh a, i nu damdawi bil zawng zawng leh inchhungkaw ba zawng zawng bakah enge i la beisei chauh a? I intun nunna tur pawisa i la beisei zawk em ni? tiin a tawng tawp lamah chuan a awki chu a sang mah mah tawh. Ka ngaihtuah lo lam hlir a sawi vang chuan han sawi ve mai tur pawh min ti hre lo zawk hial alawm le. Buaina a awm em ni? U Hruaia aw kan hriat rualin choka luhka ah U Hruaia a rawn lang nghal zat. Tinge he nu hi hetah la awm a, chhuak turin i ti ni lawm ni? A phatsan che a, mipa dang pawh ni lo, i nau laka sin a phatsan che, tinge hetah la awm? U Cindy chuan a ti vin tuar mai. U Hruaia erawhin ngai pawimawh lo fahranin chair pawt chhuakin a thu a, mi rawn melh vutin tuilum a lam nghal sup. Thawk la ham hamin kei pawh chuan ka laksak ve vat a. Engtin nge engmah thleng lo ang maia i khawsak pui leh theih zawk a? U Cindy chuan tiin dawhkan bulah chuan a ding ngar. A khat tawkin min melh leh rawm thin. Ka nupui a nia, he in hi a awmna tur dik tak a ni bawk. Bakah inhauh nasa tliah mai a nia, engvangin nge chhuah ang? Keiin ka then lo a, ani pawn min then lo a, tiin min rawn melh a, a tuilum in tur a hmaah ka chhawp sak ve nghal zat. Lo banin a in nghal a, kan awm dan, kan khawsak dan engkim mai hi lemchan an ni vek tawh maiin ka hria. In hausa tliah maw? I huat ber chiin a bum chein a phatsan che nih kha. U Cindy-in a tih leh rual chuan a glass no ken chu dawhkanah chuan a nghat ri chawrh a, chutah U Cindy chu thuk ruiin a melh. Kan nupa inkar a nia, sawi theih pakhat mai nei lo, a ti chang bul. A lo nih tak chu, mahse he in hi ka in ve tho a nia, he nu nena chen dun hi ka duh lo tih hre rawh, a tih leh rualin U Hruaia'n I chenpui duh lo a nih chuan i chhuak thei ang, in hi ka pa khan ka hmingin a dah a, ka nupui ngaih lo tu chu cheng reng turin ka duh teh hrep lo e, i duh duh hunah i inthiar chhuak thei ang a ti ve hrawk. Eng thil nge thleng? U Samua pawh rawn lut ve chiahin a rawn ti ve leh. A hmel chu a hrilhhai rualin thil thleng chu a rinhriat ve ruai tho chuan ka ring. Ka chhuak khawp ang, i thil tihah hian i la inchhir khawp ang aw. Hre reng ang che, tiin insawh tau nghawng nghawngin U Cindy chu a chhuak a, U Samua chuan min en kualin U Cindy chu a um zui a, tawng ve ngaihna pawh ka hre lo tak tak. Chaw ei siam la, class kal turin insiam ang che. Hnial ka duh lo ania, Ka hnial ringin a ti nghal hluk. Class kal chakna pawh ka nei tawh lo. Dik tak chuan ka tan hian lehkha zir zel hian tangkaina a nei miah lo niin ka hre ber tawh zawk. Inah ka lo awm zawk ang ka tih chuan rum fe in min rawn melh. Ka sawi chiang tawk viau in ka hria. I insiam emaw siam lo emaw dar kuaah kan chhuak ang tiin ani pawh chu a tho chhuak vut a, a kalsawn chu ka en zui ta reng ringawt. A sawi tawh miau vangin class kal tur chuan ka insiam a, motor in kan college thleng min thlah leh thlap. Mahse kan inkar chu a hla ta duai thung. Min biak ka tum miau loh vangin keipawh ka ngawi reng a. Mi hmuhah chuan kan pangngai a, mahse chhung lamah dang lamah awm tlat tawh thung si. I chhuah hmain i nu leh pa be lawk rawh tiin hma lam chu a melh run a, ka inseh ruh nasa ngang mai. Nakinah ka ti ringawt. Nakin ai tia mahse i be ngai tak tak si lo a, min rawn biahin i chanchin an rawn ngaihven a, reilo te biak chu eng ei hreh viau a tih chuan chhang loin ka melh ngai chu ka melh ngawt ngawt. A phone chu phawrhin a hmet mual mual a, a beng zawnah nghat vutin lehlama miin a rawn chhan rual chuan Ka bula hi a awm, inbia ula tiin phone min rawn pe chu ka insum thei tawh bik lo. Tinge tiang hian i awm tlat a, engmah thleng lo anga i awm hi chu ka en liam thei. Mahse, ka mimal nun leh kan chhungkaw buainaah chuan lo inrawlh tum suh. Ka nu leh pan ni a, ka duh hunah ka be ve mai ang. Anni pawn min mamawh hun bakin ka awm ve tih leh an fanu ka ni tih an hre ngai bik hleinem. Hetianga ka khawsak vang hian engkim a tha leh vek ang tihna a ni lo. Kan inremsiam ang khan kum hnih chiah ka awm ang. Chumi hnuah chuan ka nu leh pa emaw Nang pawh ni la ka kalsan vek dawn cheu. Engvangin nge naute lem ang maia min tih kawi reng hlawm a, mihring ve tho ka nih hi, ka rilru te hi a na ve thei tho asin. Ka tih khum nghek takah chuan a phone chu a dah thla ruai ruai a. Ka chau ve tawh takzet, ka tih dik lo zia pawh ka hre ve tho, khawngaihin min kaltir zawk mai rawh, i laka changa hla takah hian ka kal bo ang, i hmuhah pawh ka rawn inlan tawh miah lo ang. Tiin ka ngen nawn leh ta ringawt. Chu chu kan inrem dan a ni tlat lo. Chhuak tawh rawh, class i tlai ang a ti ringawt. Beidawng zetin U Hruaia chu ka melh tawp tawh. Kei ang thoin i kianga ka awm hian hrehawm i ti tih ka hria. Kei min hrem i tumna lamah nangmah leh nangmah i inti hrehawm ve zel a nia ka ti leh hram. Engmah sawi tum hmel a put tak loah chuan beidawng zetin motor atang chuan chhuakin college campus lam pan chuan ka kal zui hnak hnak. Class ka luh chuan ka thian ve deuh reuh te lah chuan kar khat zet ka class kal loh chhan chu ka dam loh vangah an lo ngai a, min biak dawnin U Hruaia'n a lo chhang a, ka dam lo ang a a lo sawi vangin min lo dam lo chei nasa ngang mai. Dam chuan hun a liam ve zel a, in lama awm a hreawm em vangin phur lo zetin a hmingin class ka kal ve zel a, mahse a hma anga theihtawp chhuah a zir lam kha chu rilru a lang tawh meuh lo, a hmingin ka kal mawl ve tawp a ni ber. Kan khaw lam ti ila, ka nu leh pa bakah ka chhungte dang hrim hrim pawh ka be duh lo a, khami nia ka an khum hrep a chin chu U Hruaia pawn be turin min ti tawh ngai lo. Kan inkar chu a ngai rengin a kal a, U Cindy a chhuak ta daih thung a, a vawi khat chhuahna ni tawh loh vang nge an ngaihsak teh vak lo. U Samua pawh ka hel hram hram a, inchhung hmun tin deuh thaw a cctv a awm vangin hahdamin hun ka hmang lo a tih theih ang. Thil tisual lo mah ila, U Samua'n min hnaih emaw min biak hlek chuan U Hruaia'n min hmuh hlau reng rengin ka khawsa ni ber. Kan nupa inkar a hla ti siin ka lakah phuba lak a duh vang nge ka laka thuneitu a nih zia min hriat tir a tum vang ka hre lo. Nupa nun min hmanpui a thulh phah lo a, mahse a duh a hmuh zawhah sofa ah a insawn leh tawp a, chutiang reng reng chuan hun kan hmang chho a ni ber. Hun a kal ve zel a, third semester exam ka nei hnai tawh vangin class pawh kan kal rigu lutuk tawh lo. Vawiin pawh chawhnu kan chawlh vangin in lamah ka haw a, ka rin loh takin kawtah U Hruaia motor a lo inhung reng tawh. Tunah dar hnih pawh a la ri lo a, inna a awm chu mak ka ti viau. A nuam sam lo a nih te chu ka ring rum rum. Inchhung lama ka luh chuan a lo reh thuap a, room lamah a awm a nih ringin kan room lam chu ka pan a, ka rin ang chiahin room ah chuan a lo awm ngei a, mahse ka hmuh tum loh dana ka hmuh deuh thut vang chuan min chhawng kher mai. A hnathawhna dawhkan bulah chair ah lo thu in a bulah U Nunpuii pawh a lo awm ve a, an lo awm dun vang ni lo in U Nunpuii thawmhnaw hak zawk chuan ka mit chu a la chat. U Hruaia t-shirt ha in shirt chuan a malte thleng chiah a khuh a, U Hruaia thutna chair bana thu in U Hruaia lehkha en chu hnai takah a bihpui a, U Hruaia erawh in thawmhnaw inbel vek in a kawr chung chiah a phelh thung a. A tai chu pawt thawlin a kamis kilh chu a inhawng deuh bawk. Tianga awm tur ka ni miah lo a, mahse ka chhung lam atangin min rawn hnawh ut ut a. Ka kawngka vawn ka thlah vangin kawngka inkhar ri ah chuan an rawn hawi chhuak ve chiah. Ehe, Duhi chu class in bang der elaw? U Nunpuii chuan a rawn ti. Chumi ruala U Hruaia'n a ban hrawl zet a, U Nunpuii kawng a hmer salh chu ka hmu chiang tak zet. U Hruaia erawhin engmah sawi loin min melh run ringawt a. Enge tun ang chhun pachanga ina rawn hawhin kan room ah an ti ang tih chu ka ngaihtuah zut zut a, ka thaw ka tawp mai dawn a hriain engmah pawh sawi loin room atang chuan ka chhuak leh ta ringawt. Ka duh vang ni miah loin ka mittui chu a rawn luang nghal zung zung a. Tinge hetiang hian ka awm ka hrethiam lo, ka pasal ni mah se ka thikin ka thinrim khum ngam der bawk si lo. U Cindy a hnaih lai khan tiang hian ka awm ngai si lo a, tunah U Nunpuii nen ka hmu a, ka nat viau chhan hi ka hrethiam lo. A hma pawn ka hmu dun fo a, mahse tinge tunah hian ka nat bik em em. Min haw reng chungin min hruai let a, a nupui pawh ni loin a chakna hrik thlak nan min hmang ni ber tawhin ka hria. Tunah chu mai duh tawk loin hmeichhe dang a hnaih leh a, tichung hian tinge min la chelh fo le? Room ah ka luh duh tawh miau lo vangin thutkhawmna lam chu ka pan a, rilru kam chunin ka thu a, kan room lam chu ka melh leh ngawt ngawt thin. Eng thil nge an tih dun ang tih mawlh ka ngaihtuah a. Ka haw hnu pawn darkar khat vel an inkhung leh tawh a, ka awm hle hle thei tawh lo. Ka thutna ah chuan ka thu tha sek a, a kha tawkin thawk ka la leh halh thin. Va luh leh mai tuma ka din rualin kawngka lam atang U Samu-a a lo lut ve chiah. Sana ka en zawk a, a lo tlai duai tawh mai. I haw chiah a tiin kal pah chuan min bia. Chiah lo e, ka ti lawi rat. Ka aw ka control hman lo a zarah U Samua pawh ding chutin chik fahran chuan min en. I la inthlak si lo a, room ah i lut thei lo zawk nge tiin ka bulah chuan a rawn ding. Ni lo e, hnan la thawk a ka ti ringawt, ka awm dan chu ka mikhual duk mai hian ka inhria. An a, tu nen maw? a rawn ti chat. U Nunpuii ka tih chuan a thaw hawk a, a room lama chho mai dawn emaw ka tih laiin sofa ah chuan a rawn thu thla a, a phone phawrhin a hmet mual mual a, keipawh kalsawn leh ta loin ka thutna ngaiah chuan ka thu leh zal zal. Engmah ka sawi tawh lem lo nain U Samua chu a phone khawihin mi story vel a en nge a nuih suk suk lo leh a bih ngur ngur a. Takin a tih hluai chuan phu zawkin ka melh nghal hra, ka awm dan vang nge a phun hluk a. Ukulele kha ka lo call sak che a, library room ah sawn ka dah sin. Tiin engmah ka sawi ve hmain a tho vut a, library room a va lutin a rawn chhuak leh a, ama min lei sak ngei kha a rawn keng bawk. I chhuah khan i keng tel si lo a, Ka lo kawl a, mahse i rawn let leh takah chuan ka pe leh ang che. Nge ni a, i duh tawh lo zawk tia a rawn chhut thlak leh rual chuan Duh e, duh lutuk e ka lo ti vat. I chhuah khan i bungrua nia i chhal ho i keng chhuak a, mahse hei hi i hnutchhia si a, i ta angah i ngai lo nge ni a, i duh tawh lo zawk ni ang ka lo tia tiin a perh chhin a. Chutiang a ni lo ania, i ka hmanhmawh lutuk a, ka ti ringawt. Ka phone pawh ka ken theihnghilh ania, ka ti nawi niai mai. Chu erawh chhuan lam lak tlak loh tak a ni. Ukulele a perh lai chu ka thlir reng a, a kut chang nalh zet nen chuan a hmuhnawm leh tak zet. I ti ve leh chin duh em? tiin ka lam chu a rawn hawi thut. Ka lo en nasa bawk nen. Kan mit leh mit chu a intawk fuh chiang khawp mai. Aih, tiin lu ka thing a, min la en reng vang chuan ka khawih lohna a rei ve tawh lutuk a, ka thiam tawh lo ang ka ti nawn leh. Tih chhin hma a ka thei lo ang tih te chu ti hluaiin ka bulah a rawn insawn a, ka lo tawlh hlat ve rual chuan mak tiin min melh vut mai. Min hlau em ni? tiin ngaihṭhat loh hmel zet hian min zawt. Aih, ka ti leh ringawt. Cctv atanga U Hruaia'n min hmuh leh vek ka rin vang chuan ka awm a nuam thei tawh lo. Ngaihtuah ngah lutuk a nih kha, lungai suh, thil hrethiam lo ka ni hleinem, ka u nupui ang bakin ka en tawh lo che a nia, ti ve mah se, ka ngaih erawh a that phah lo. Ukulele a perh lai chu min pe in rilru dam zan lo chuan ka ti ve a, mahse rilru ka pe hlei thei lo. Kan room kawngka a rawn rik khap rual chuan U Nunpuii hmel ka hmu nghal a, a hnungah U Hruaia'n a rawn zui chhuak ve bawk. Chutah U Samua nena inhnaih taka kan lo thu chu kan lak atangin a mit chu a la sawn leh ta miah lo. Inhmuh khat hle mai Samu, U Nunpuii chuan a rawn ti. Ama thawmhnaw pangngai ha vek tawhin a awm danah chuan haw a tum tawh anih ka ring. I lo leng duh lo em alawm, i haw dawn em ni? U Samua chuan a lo ti let. U Nunpuii pawhin a haw tur thu sawiin keimah chu min melh zawk a, min biak ngai a ti lem lo nge? Kawngka lam chu a pan a, U Hruaia chuan thlah a tum a ni mahna a zui chhuak ve bawk. An chhuah takah chuan U Samua theihnghilh thakin ka taksa che awkin thawk chu ka la halh mai. Ka u nen hian in la dik chiah lo em ni? tia min zawh chuan ka melh nghal vat. Dik e, min en chiang bawk nen ka ti bah nak. Dawt sawi thiam lo tak i ni tiin ka ukulele chu min laksak leh. Ka bum a, ka rinawm loh san bawk a. Heta min hruai leh leh chhan pawh hi ka lakah phuba ka tih laiin a kianga awm tur che a a duh vang che in a lo ti sup, a sawi awlsam phian leh nghal. I u ania, a chhe zawngin i ngai duh lo mai mai a nih kha, mahse ka lakah hian sual takin khawsa mahse a dem awm loh ka ti ve nghat. Unau inpawh tak chu kan ni lo a, mahse ka u hi a sual lo tih ka hre chiang ve tawk alawm. A kianga awm turin duh lo che se lang chuan i chhuah rual khan a theihnghilh vang vang ang che. Hmangaihna hian lanchhuah dan hrang hrang a nei ve a, tiin A ukulele ken chu kan hma dawhkanah chuan a dah a, ka u hi chuan tlemin a hma sial deuh a ni mai tiin min melh vut, ka lo en ve reng vang chuan sawi dik lo a inti leh deuh nge ni? I pawm chiah lo a ni maw? A nih leh a hmangaihna hi chuan hma a sial deuh a, vawn beh dana hriat chhunin chet a la ah ngaihsak la, engah mah ngai duh suh min tih chuan ka thaw hak a ni. I hmangaihna ve kha ka tih rualin ka sawi loh tur ka sawi tih ka hre nghal, mahse ka sawi zo vek tawh. Ka hmangaihna che kha maw? Ka hre bik lo le, tunah pawh hian ka la hmangaih reng che a, mahse eng nge ka phuah ve ang aw tiin a chhip sam buk lai chu a tuai thuak a. Kei chuan ka neih theih loh tur ka lo hmangaih che a, ka inpawm thlap. Mahse ka inpawm vangin ka hmangaih lo thei tawh bik si lo che a. Mahse i hlimna chu ka la duh ber. Ka bula lo kal tur che in ka sawm che a, mahse hnawl ka ni a. Tunah chuan i hlimna chiah hi ka duh. I tuar nasa tawk tawh lawm tiraw? I hlimna nih dawn phawt chuan min zui emaw, ka u bulah i awm emaw, inkhua aihaw pawh ni se. Ni lo, tlan bo daih mah la, i hlim dawn phawt chuan ka pawmpui vek che. Mahse eng thil pawh ti la, i hlim tur a ni. Chu chu min tiam thei em? tiin a kut zungte chu a rawn ti pir a, a mitmengah chuan khawharna ni awm tak ka hmu thei bawk. Ka hria e, tiin ka kut zungte chu ti pirin a kut chu ka va sik tir ve takah chuan a nui ve ta suk. A va naupan chhiat thlak ve a tih hluk chuan ka en zawk a, kan kut chu a lo melh ve reng thung. A hmel tum bar leh a sam a tuai thur sang vang chuan inring hman loin ka nui chhuak ta hak a, ani pawh ka nuih vangin a rawn nui ve leh ringawt. Tinge kan nuih a? La nui reng chunga a rawn tih phei chuan ka insum zo tawh lo chu tih luih ni miah loin ka nui nasa zual sauh a, a nuih chhan pawh hre loin ka nuih vang mai maiin a lo nui ve ringawt chu a nia. Chutia ka nui nasa lutuk chu a hamhaih zual nge hrilhhai hmel pu deuh hian kan nuih chhan chu min zawt leh thin. Amah vanga nui ka nih thu pawh chu ka sawi hlei thei meuh lo. U Samua ka en apiangin ka nuih chu a za zual zel bawk si. Tianga hmuh reng che hi ka duh a tih chuan ka nui hmel chu a reh riai riai. I nui hmel kha ania ka sawi, khatianga i nuih reng dawn chuan ka hmaah ni lo, midang hmaah pawh ni se a ti leh sup. Chumi rualin kawngka lamah pen thawm a rawn awm a, kan hawi phei rualin U Hruaia hmel ka hmu nghal zat. Ka ka va inthlak ve tawh nge tiin rang fahranin ka bag ka ban nghal rawk rawk a, U Samua pawn engmah sawi bik lo, ka tho uai tawh, kal mai ka tum chu ka bana min vawn beh chawt vang chuan phawk zetin ka en leh vat. I theihnghilh leh dawn ania, ka present che mah ni se ka la let leh zawk mai dawn emaw ni aw tiin ukulele chu a lek zauh a, rang zeta banin Ka duh reng alawm ka ti takah chuan nui hawkin ka ban chu a thlah a, ka bag leh ukulele kengin kan room lamah chuan ka kal zui nghal vat. Intleuh zuaiin bathroom atanga ka chhuah leh chuan U Hruaia chu room ah a lo thu ngur a, indah fel sawk sawkin biak pawh be loin room atang chuan ka chhuak a, rawng ka va bawl tan ta vat. Rawng ka bawl zawhin inchhung chu ka hawl leh thuak thuak a, Chu ei nan a la hma deuh bawk nen nula kan neih tawh miau loh vangin ka kutah a tla lo thei lo. I u chu i be chak viau a mi? Inchung step ah U Samua chu a rawn chhuk a, a phone chu a hma zawnah a lek va va bawk. Mi rawn enin Remremin a be duh che a, a rawn ti a, ka hawi aa hru mai. Engtin nge U Samua number te an lo neih daih daih theih ni? Tinge i phone atang ka tih chuan call i la thei lo a ni awm a, a lo ti leh. Ni e, U Hruaia phone a ka nu leh pa in ka an khum hrep na an hriat bak kha mi rawn call pawn ka la duh ngai lo, ka sual pawh a ni mai thei, mahse biak leh chak na hi ka nei tawh lo hrim hrim ti ila ka sawi sual lo ang. Nakinah ka be mai ang ka tih rualin ka hmaah a phone chu a rawn dah der tawh. Screen ah ka nau ka hmu vek tawh si a, ani engmah hrethiam ve lo, naupang mai chauh han tih hrehawm ve zel ka duh loh vangin phone chu ka ban a, engmah boruak hre ve hek lo, Remremi chu a rawn tawng leh nasa mai. Thutthlengah thuin kei pawn ka chhang ve zel a, ka nu leh pa erawh an rawn lang ve lem lo. Engtin nge Au Samua phone number i neih? tiin ka zawt a, Au Chawpuii ka dil a, ka lo phone che in i la thei si lo a, a ti ve niah niah a, ka nui tawi tak mai. Au Mami, engtik nge i lo zin leh dawn, Christmas lo hmang leh ula, tiin tu emaw tawng ngaithla ang mai chuan a awm a, chutah In nupa in a tih leh vang chuan mi dangin a sawi tur an lo hrilh tih ka hre nghal. Naupang tawngkam atan chuan in nupa in han tih chu a awihawm chiah lo. A, i u Hruaia kha hnathawh ngai a, kan lo zin thei rih lo ang tiin ka chhang ta tho. Mas ah te chuan school pawh kan chawl a, hna pawh an kal ngai lo sia a rawn ti leh reuh a. Remrem, nangmah zawk kha lo zin la, thil tha tawk tawk ka lei ang che. U Samua chuan rawn lang ve in a rawn ti. Remremi lah chu a phur ngang mai. Chutia kan inbiak lai chuan U Hruaia pawh kan room atang rawn chhuak in kan ep chiah ah chuan a rawn thu a. U Samua chu ka lo chhut hlat deuh hlek. Lo zin chu ka duh reng a, mahse a nu leh a pa in min ngai dawn sia, Au Hruaia a hman loh pawn a u Au Samua nen khan lo zin leh zawk mai ula, hman ang khan in inkarah ka mu leh chak e a rawn ti ta mai e. Rang lutukin U Hruaia chu ka va melh a, Remremi sawi chu chiang takin a hria tih ka hre nghal. A kut chu a hum ruh hle a, a khabe ruh chu a pawng tawlh tawlh bawk. Chuan mask ek tur min lo hun bawk anga toys te nen Remremila chuan engmah hre lek loin a la rawn ti zui. U Samua chu ka en zawk a, ani pawh a hmel a dang ve deuh. A u lakah a inthiam vak lo niin ka hre ber. Bawihte, nakinah ka lo be liang che aw tiin phone chu ka off a, U Samua chu ka pe vat. Englo, chawhmeh ka va ti lum ange tiin ka tho vat a, a chhan pawh U Hruaia chu biak zui ngam loh khawpa a men rum vang a ni. Zanah Remremi sawi kha chu ka hrilhfiah tho ang ka ti rilru bawk. Chawhmeh chhuang lumin ei ka siam sawk sawk hnuah U Cindy a chhuah tauh miau vangin kan pathum chiahin dawhkan chu kan kil a, a tua mah mah tawng loin kan ngawi reng hlawm. Mahse kan boruak erawh chu a rit khawp mai. Thleng ka sil fel laiin doorbell ri ka hriat vang chuan choka atanga chhuakin kawngka ka va hawn chuan ka rin loh deuhin ka ni te ti ila ka pa farnu te pahnih leh U Asawmi leh U Cindy an lo ding reng. Midang an awm ve em? Lut tura ka sawm hma hmain an lut tlang a, U Asawmi chuan min melh rum viau leh nghal. Aw, awm e, eng nge ni ta, in rawn sawi lawk si lo a, tiin ka zui lut ve mai. Ka rawn kal dawn thu sawi lawk kher a ngai em ni? U A Sawmi nu zawk chu dingin min melh ran a, nulian leh sa tha lam, hmel rum ve lam lek lek a nia, tunah phei hi chuan a hlauhawm khawp mai. Ai, ni lo e, ka sawi awmzia zawk chu ka tih laiin Ka pu a awm lo dek dek a, chhungkaw ah Lali hrawt nghal ringawt chu a nia. U A Sawmi chuan a lo ti ve a, an nufa hian an inchhun fuh viau a nih ka ring nghal ngawt. Duh tawk ri teh u, tha takin kan sawi dawn nia, lo ti ve tu zawk chu ka pa farnu naupang zawk a nia, U VL-a te nu kha a ni erawh nute lam hret a ni. Mau tha chuan chhungkua hui khawm a, Mausual chuan chhungkua a ti darh thin an tih kha. U A Sawmi nu zawk chuan min melhin a ti leh kher. Ehe, chhungkaw inhmuhkhawm kan nei dawn elaw? U Samua aw ka hriat rualin pawn lam atang a rawn lut ve a, a chhuah lai ka lo hre lo reng reng hepa hi. U Hruaia pawh kan room atang a rawn chhuak. Chutia an inhmuh takah chuan ka thleng sil ka la zawh loh vangin choka lamah ka luhsan leh ta daih a, an rawn tawng danah khan an kianga awm reng pawh ka chak hran lo. Chawhmeh chhing ka chhuan lum laiin ka phone a rawn ri a, U Melo-i a nih vang chuan ka la vat. Mate, i va reh ve, i naih awm em? a rawn ti lang lang. Umm, awm e, nang alawm reh ka lo tih chuan a rawn chek tlak tlak. Ka buai ve alawm, tak takin ka rawn kawi dawn in veng lamah ka leng a, ka rawn in report thaw veng zet a tih chuan ka thaw huai mai, ka rilru tak chuan fuh ka ti khawp mai. A ni maw, hei ka ni te pawh an lo leng a ka tih laiin choka ah U A Sawmi leh U Cindy an rawn lut a, ka lo melh vat. Teh mial a, a that chu ka lo thleng tep ka dah aw a ti a, a dah zui hmak. U A Sawmi chuan tui chu a thli kerh kerh a. I la zak miah chuang lo a, chhuak hlen mai la tha tur a nia, i rawn haw leh kher a, buai nai ti zual min tih chuan ka thaw hak. Zan in hian i cho chhuah chu ka hmuh tir ang che tiin min nuih sak a, min rawn lui zawk ni mai hian ka hria. Ngaihven zui duh loin gas ka off a, choka atang chuan ka chhuahsan hmak. Thutkhawmna chuan U Hruaia leh U Samua bakah ka ni te pahnih kha an lo ti ti a, an sawi muk hmel em vang chuan pawh mai duh loin pawn lamah ka chhuak daih a, keimah vanga rawn kal an ni tih an awm danah khan a lang vek bawk. Sawi ang tak takin U Meloi chu a scooty in a rawn inkhalh lut a, a dan ngai tein a nui leh sang tawh. Awi, min lo nghak vel a, a vawt lo ami? I inha pan si, lut ang, sawtah ka thianpa te inah chaw ka ei a, a rem em a ka rawn kawi, a hranpa rawn len hi veng inhlat nen a buaithlak thin sia a ti leh barh barh a, kan inzui lut. Ka ni te chu engin lo ti a, a ti zui zat. Ka hre lo tih nan ka lu chu ka thing mai bawk. Mahse inchhung kan lut chu ka ni U A Sawmi nu zawk aw ka vin zet kha kan hre nghal zat. I nupui a nih vangin ṭan ringawt suh. Ṭan tlak a ni em tih hre chiang la, i pa awm loh hnua in unau in ke darh dan te hi Hmeichhe tha lo a ni tih kan hrethiam vek. A hma kha chuan kan ngawi mai mai a, ka u khan a ti lui tlat vangin mahse i farnu ngei pawh in lian tak neiin mahse chen a nei loin a awm phah nih hi a ti tawn tawn mai. He in atanga chhuak turin tuman kan ti hleinem, amah leh amah a inhnawt chhuak a nih kha. U Hruaia'n a tih nghut chuan kan va pan ve vat. Nia, ni, kha chu kei pawn ka hriatpui, U Samua chuan a lo ti ve bawk. In mak unau ka ti, farnu pakhat chiah in nei a, mahse kum khat tha lek in hriat lam in tang tlat zawk a nia, zah pawh hi in zak lo em ni? Lalhriatpui, nang pawh engtin nge a bumna i lo tluk luh theih a? a ti leh hlawk hlawk, ka taksa chu a lo tang chung mai. Tunge min bum? tiin U Samua chu nui ro hawk. Ka duh thu ngeia engkim kha thleng vek a ni, a la ti ve tlat. U VL-a nu erawh kha chu a lo ngawi reng. Hmeichhe zak thei lo lutuk vangin inchhungkua in buai vek a nih hi. In la hmu thiam lo cheu a, U A Sawmi nu bawk chuan a ti leh hrak. Enge a, an chak dawn lo lutuk ti hlakin U Meloi chu ving zetin an lam pan chuan a phei a, ka um zui dawr dawr. Tu maw zak thei lo, he inchhungah hian zak thei lo an awm a nih chuan mahni unaupa ngei chutah thisen zawm ngei tih hria a ngaizawng lui tlat te hi an zak thei lo zawk lo maw? A va ti ve nghal, a aw chu a chang bal bal khawp mai. U Cindy chuan a lo melh rum viau bawk. Melody, ka ni chuan a lo ti hrak. Melo, enge hetai rawn tih? U VL-a nu zawk khan a rawn ti ve bawk. Chu chu a pawimawh ber em ni? Tinge sual thiam em em hlawm a, hetah duh i awm a, in tawng leh a chanchin in sawi dan te kha ngaihthlak a hrehawm a ti ve thei asin, a ti leh fak fak. A phu tawk chiah alawm, U Asawmi chuan a lo ti ve bawk. U Meloi mitmeng chu ling tha vat vat tawh tak a ni. Malsawmsang, i inrawlh lohna tura inrawlh reng hi duh tawk rawh, a ti chang bal. Melody, i tawngkam kha hetah a nu ka ding reng a, engtin nge khatiang khan ka fanui tawngkhum ngam a? Pakhatin a lo ti ve bawk. U Meloi chu a nui ro hak a. Kha mai mai pawi la na a, duh i chungchang a hriat a insawi kha eng nge ni ve a? a tih rual chuan U A Sawmi nu chuan U Meloi chu a rawn beng sawk a, ka hlauthawng hman lutuk, midang chuan insum turin an lo hrilh hlawm a. Aia upa te zahna chang pawh hre lo, i ni ka nih hi i hria em? a ti vin hrak. A tha e, engmah sawi chhuah kual vel hi ka peih lo a ka ngawi mai mai a, mahse hre lo hi kan ni bik hleinem, unaute tiin kan zep sak ve a, i fanu Malsawmsangi khawsak dan zawng zawng te hi i hria em? Hetah mi thianghlim ang maia duh i chanchin chhe tinrenga in sawi lai hian mi kawp lai ngaizawngin Mi chhungkuaah buaina a thlen a, mi pasal fa paiin a ti tla hial tih pawh i hre tawp nang a ti phiar phiar chu. A thusawi chuan min chhawng tlang bawk a, a tawng loh chin chuan a reh duk mai. ULK te inneih nia after party a thil thleng te kha ka hre loin in ring em ni? Chhungkaw intihbuai leh unau in nghir nghauh ka duh loh vangin ka sawi chhuak lo mai mai a, Duh ni se, Duhi hian drugs in pek avang khan a khing thei cheu asin a tih leh chuan ka nghil dup mai e. Eng thil mawi sawi kha? U Hruaia pawh chuan a lo ti ve hluk. U A Sawmi leh U Cindy hmel chu a chi nghal dak a, chutiang bawkin U Meloi pawh a biang ka ni benna vanga sen ṭalh ṭalh nen a thin chu a rim hmel ngawih ngawih. Ni e, ULK te inneih ni, a zana party na ah duh i damdawi pe tu kha dik tak chuan keimah ka nihna chen pawh awm a, a chhan chu intur kha ka kut ngei atanga la a ni miau a. Mahse, a intura damdawi lo pawlh tu erawh a Sawmi hi a ni sin tiin a Sawmi chu a melh ngar a, a biang an ben na sen hlar nen a thinrim chu a kawlh hmel takzet. Min puh ngawt suh, engtin nge chian em em thei fiah nai nei lo, U A Sawmi chuan a lo ti ve. A la ti ti hlukin U Meloi chu a nui ro hak a, a sam chu a hui chho pap. Hmeichhe sar ve vawh leh unaua upa ber ti takah a lu a zo bawk a, a confi viau mai. Nge ni a a tanna thu hi a dik tih a hriat chian vangin a huaisen zawk pawh ka hre lo. Intur kha i kut atanga ka lak chhawn tih kha i la hria ang chu. Garage ah pawh khan Duhi leh Samu-a i zui thla kha ka hmu vek che a nia. Thil pawi em a thlen loh vangin ka ngawih bo pui a, mahse i sim phah miah lo chu a nia, a ti leh fak fak. Aw a Sawmi chu a meng chi dak a, a nu chuan ring chiah si lo chuan a en tawn zak zak a, midang pawh chuan kan melh vek. Ih. Ka ni lo a nia, nu. A vai khan Cindy remruatna vek a nih kha. Kei chuan ka khawngaih a, ka pui ringawt. Damdawi pawh kha Cindy min pek hi a nia, kei chuan Melody ka pe ringawt. Pawna ka zui chhan pawh Cindy tiin chap purin a meng kual a, chutah u Cindy lam hawiin, Sawi ve ta che, nangmah min tih tir vek a nih kha, tiin u Cindy chu a ban rawk rawk. U Cindy erawh a lo ngawi kar tawh. Thil hi hre lo kan ni bik hleinem, Papuia a boralna pawh a la rei lo a, hetianga a monu duh taka A thlan puh chhiat leh hrehawm tawrh tir phet in tum hi a lungawi in ring em ni? Dik tak chuan Papuia a dam loh zual lai zawng zawng a enkawl tu kha Duhi hi a ni sin. A fate ho in lungrual lo in pa ber dam loh laiin in inhngir nghauh a, a farnu te leh a unau te, a tu te ho thlengin kan hna leh mahni buaina neuh neuh vangin kan enkawl hman loh lai pawh khan Duhi hi a sin enkawl tu a chhia zawng zawng in la puh zui a. Chhungkaw buaina thlentu nih ka duh loh vangin ka ngawi a, mahse zanin thil thleng erawh ka pa ka hrilh ngei ngei ang tih hre rawh u. U Meloi chuan melh kualin a ti chang fak a, midang chu kan ngawi thup mai. Hetiang taka ka lam atanga ka thla vanga hauh hi ka beisei lo bawk nen ka hnuk a ti ulh lek lek zawk. Melo insum la, hriatsual te pawh awm ve thei alawm, unau vek in nia, zan in thil thleng chu zan inah hian tawp rawh se, i pa emaw midang hrilh hriat pawh a ngai lo, buaina a zual mai mai, U VL-a nu khan dam dap hian a rawn ti. Anih chuan Duhi hnenah hian ngaihdam in dil a ngai anih chu, thil dik leh thu tak zawk pawh hre loin in fate thusawi zawmin chhiatin rengin in rawn puh ania, Ngaihdam dil chu in tih tur a ni. U Meloi pawh chu a tawng dam ta deuh. A bikin kha mite unau kha tiin U Cindy leh U Asawmi chu a melh ker. U Asawmi nu in a fanu a signal takah chuan U Asawmi chuan bah nuaiin ngaihdam min dil a, chhan erawh ka chhang let lo. Ni, an kal tur chu U Cindy chuan a lo pawt ding chawt. Ka fanu nangmah vanga a mualphona hi ka ngawih bopui mai mai ring suang che, hmeichhe nasa tak i lo ni. Ka fanu hmang tangkaia i thil sual tihna a i hnuk lut pawh hi ka lawm miah lo ania, kan in atangin i bungrua pawh la chhuak vek ang che, sial rangin sial rang a hring an tiang deuhin i nu chiah chiah i lo nih hi tiin U Asawmi chu a kai chhuak nghal dawr dawr a, Nitei zawk chuan thupha chawiin a zui chhuak ve bawk. U Mami, min ti zak khawp mai. U Samuan a tih chuan ka en vat. A ni erawhin U Cindy chiah chu lo en thung. I nau ngei pawh i thang kamah min awh tir i tum chu a nia, enge hlawk nai nei? Khami zan khan Duhi nen hian che sual ila kan chhungkua hi darh vek se i tihna ah ka ngai hmiah. Keiin ka theih tawp a siam that a, inngaih tlang taka awm ka duh laiin ka u te zawkin rilru dang inpu tlat a. Ka chau ve tawh, tun atang chuan u ka nei tawh lo che u. Min haw em em tu u neih chu enge ka tan sawtna ti ro hawlin U Hruai leh U Cindy chu a melh tawn a. Kan naupan lai atangin kan cheng dun a, kan sei lian dun lo a nih pawn nang nen chuan nu hmun pa hmun kan nih vang tal pawhin pawh taka awm a, rilru chhia pu lo tur kan ni asin. Chuan nang pawh tiin U Hruaia chu a en a, ka pa khan a hmangaih em em che a, kan kia ngaihawm lo chung pawh khan engtik lai pawn a tan i hmasa ber tih min hriat nawn tir fo a, kum kha leh chen i rawn haw lo chung pawn he ina room lian ber saw i tan khan a dah ruak reng a, a chhung a luh tak ngial pawh a phal ngai lo. Kei hian ka zah a, ka ngaihsan em em chhan che chu Ka pa khan kei aia chunga a dah che in ka tet lai atanga nangmah chung en tur che zirtir ka nih vang a ni. Mahse tunah chuan zah hi i phu che em pawh ka hre tawh lo ve. I nupui hi i dem viau a, mahse i nupui hi mihring ve tho a nih hi. Engtiang chiah a hun harsa nge a pal tlang i hre lo nge i hmuhsak duh lo zawk. A chhungte bulah a harsatna leh hrehawm tihna a thlen thei lo a, a pasal lah i inhawng hek lo, innghahna a mamawh a, keiin ka lo pei ah ka ngai hmiah bawk, tun thleng pawh hian ka thil tihah khan ka la inchhir chhin ngai lo, naupang mai a la ni a, rilru hruai pen awl tak. A laka rilru dik lo ka put ve avang erawhin hrehawm ka ti a, mahse amah ka en apiang hian a kiang hnaia awm zawng zawng te a ngaihsakna leh hmangaihna A theih ang tawka a pek laiin tuman chhe teh tal pawha an ngaihsakna an lantir ve ngai loh vang hian hrehawm ka lo tihpui. Amah baka ngaihsak leh hmangaih phu hi an awm bik lo tih hria la, hlimna i pe thei dawn lo a nih chuan chelh lui tawh suh. A tawp nan tiin kei chu min rawn en leh a. Ngainat awm zetin a nui suk phawt a, inzau leh lian tak neih hi eng nge tangkaina a chhunga awm kan hlim chuan loh chuan he inchhung hi hremhmun nen eng nge danglamna hrep tak hian ti hlukin a che hrut a. kawngka lamah chuan a chhuak zui hmak. Kal ang, kan inah rawn riak daih rawh tiin U Meloi chuan min kaiin min chhuahpui leh nghawng nghawng a, U Hruaia leh U Cindy chu an awm ngaiin an awm reng ringawt. I tha em? Ka ni te hi chu fa an chhan mah mah zel a, ti ve ziak hi an ngai a, hrethiam rawh aw tiin a helmet chu a khum mawlh mawlh a. Ka lawm e U Melo ka lo ti sap thung. Engvang chuan a ti heu mai e. Ka thla vang i hauh a, i hrethiam kher lo ang, kha thil kha ka tan a hlu tak zet ka ti duah. Ka insawifiah pawh ngai miah loin Ka dinhmun leh ka awm dan a lo chik zia ti lang turin huai takin min ṭan kha ka tan chuan khah bak ka hlu a awm lo. A ho lutuk, ka nau ang chain ka en che ka tih kha theihnghilh suh, thil dik lo i tih chuan ka hau ve tho ang che, chuan an ni pawh kha ka unau te tho an nia, an tihsualah chuan ka hau a ni mai. Chuang rawh le, hetah chuan zan pawh i mu thei lo ang, lo riak daih rawh a tih vang chuan ka hnial bik lo, kan inphur chhuah hnu rei vak lo ah an chhang em ka ti sep chu a dar a san ak a, an pangai leh tawh mai mai lo ang, Samua ber a rilru a let tawh hmel si lo a, nakumah master hi a zo dawn a, Mizoram chhuahsan vang vang a tum kha a tih chuan ka lo hah chun mai. U Hruai nen hi chuan pangai hram se, misual tak pawh a ni bik si lo a, sawipui la U Samua nen ka tih lai chuan a che hlak. Misual chu an ni lo alawm, mahse ka pa te lam an chhun a, an ti tawh chu an sawhsawn mai mai ngai lo, an thin hi a chhe bawk a maw? Ka zep lo, ka pa pawh hi a nia, chuan kei pawn ka pa ka chhun a, ka thin a chhia, Papuia pawh kha ka pa aiin a la hlauhawm zawk leh zual a, a dam loh hnu khan a zia zawi a, thinrim vak vak te kha a zo tawh lo mai mai a, a fate pawn an chhun vek a ti zui barh barh a, sawi zui pui dan vak erawh ka hre lo. Kei chu ka nu leh pa te hi hmelah chuan chhunna mual mual ka nei a, mahse mi ziaah chuan ka chhun lo aniang ka ti tawp. U Meloite inah ka riak a, engtin nge U Hruai leh U Samua an awm ang tih ngaihtuah reng rengin ka rilru ka seng kual a, mut pawh ka muhil thei lo. Vawiin class ka kal tur pawh ka riah chhuah vangin U Meloi nau baby thawmhnaw ka haw sak a, U Meloi chu a lian sia, a thawmhnaw ka keng zo thlawt lo. Class banah erawh kan in lamah haw ka tum tawh thung. Lehkhabu pawh keng ta lo chu kut ruakin class ah ka va thu a, mahse exam tur in buatsaih vangin note xerox kan zir a, bula thu te tak ka pawt ve rawk rawk mai. Banah U Meloi a dawr a tlawh kawi lawk tumin ke in ka haw a, phone pawh ka keng si lo a, ka kal risk ve tawp chu a nia. In lamah haw ka huphurh ruk deuh vang a ni pakhat. Motor kawngpui reh laia kawngkan ka tum chu hnung lam atanga speed la rit tuar ka hriat rualin ka hawi let a, ka lam pana car chak zet a rawn tlan ka hmuh rualin ka taksa chu tu emaw hian a rawn nem sawn dawr a, kawng sira footpath chu ka bawh rawk. Motor ding ri tuar ka hre zui bawk a, miin min rawn buaipuiin min kai tho sap sap a, ka khup leh kiu ruh bak chu suhnat ka nei lo chuan ka hria. Miin car an hual tuau tuau chu ka pan phei a, driver seat a thu chu a rawn chhuak duh lo ni ngei tur a ni, an ri mur mur mai. A thenin motor dang lo phar ding ru thi a chhuak nasa nia an ti ri te chu ka hre tel bawk a, mipui Kara ka inrawlh ve rual a ka thil hmuh vang erawh chuan ka kaizatha chu a khur nghal dar dar. U Samu chu kawngpui lai takah chuan thisenin a bawh vekin a lo mu reng a. Mi ho chuan an buaipui luai luai bawk. Rang zetin ka pan nghal rawk rawk a, a hminga ka koh takah chuan ka kianga mite chuan kan inhria tih hrethiamin damdawiin panpui vat a ngaih thu chu min hrilh. Motor khalh tunu hi a rawn chhuak duh miah lo mai a, an tih vangin U Samua kuah chunga ka hawi chhuah chuan car a sutu chu tu dang ni loin U Cindy ngei a ni. Engtin nge a hma khan ka hriat miah loh theih zawk? Taxi pakhat lo tlan chu a lo ding a, kan lut vat. U Samua chu an rawn zawn lut a, Ka mal chungah lu nghatin a thi chu ka malah chuan a rawn bua ka ti mai, a lum leh pup thin. Ka top hak chu phelhin ka hup bet ta ringawt a, driver bakah patling pakhat nen damdawi in hnai ber lam pan chuan kan inphur chhuak a, ka aa chuai a, U Samua chu ka kuah nghet viau bawk. Ka hriat tawk lekin ka phun sep sep a, a that leh vat tur thu chu ka hrilh ve a ni ber. A na lutuk a rawn tih hnawk chuak chuan ka en vat a. A hliam chu na tih hmel zet hian a nerpui leh sawk thin. Amah a seiin a lian bawk nen a mut dan lah chu a rem thlawt si lo. Khawi lai ber nge na, U Samu, damdawiin kan thleng tep a nia aw, tiin ka hnem mawlh mawlh a. A na ti hmel lutuk chuan ka mittui chu a rawn ko chhuak a, tlem tal tawrh sak theih ka chak hial mai. Hetiang hi chuan ka la kal thei lo asin, sehchilh zet chuan a ti hrawk a, a ka atangin thi rawn chhuak a, a khuh zui bawrh bawrh bawk nen ka kut chu a hmir ngawt ngawt tawh. Chutiang sawi suh, i tha leh vat dawn, tap chiau chuan ka lo ti, thei leh thei lo chuan a rawn nui a. Ka pa hnenah eng nge ka han sawi ang? A kal dawn khan ka unaute suihzawm turin ka intiam asin. Mahse, tiin a thawk chu a rang dawt dawt a, ka chi ai nghal vek. Tawng tur i suh, khawngaihin ka pu tlan chak deuh ang u, ka ti chul a, patling pawh khan driver chu turin kan lam chu a rawn ngaihven leh zeuh thin. A tha leh vek dawn a nia, i kianga ka awm hi tiin ka hnem a, a hmeltha leh pa takah chuan thisen in a bual a, a kut tang sei thlar leh a shirt varah thlengin thisen chuan a khat a ni ber tawh. Ka tihpalh, ka tihlim thin che emaw ka tih laiin i nun tihriawm zualtu zawk ka lo ni a, mahse ka theihtawp ka chhuah tih min hriatsak la. Ka hmangaih che a, kal tir che mah ila, ka hmangaihna che hi a bo loh tih min hriatsak rawh aw, tiin a chil chu a lem khawlh a, mahse a khuh zui leh bawrh bawrh a, thisen bawk chu a khuh chhuak leh tawh. Ka hria, ka hria engtin mai awm thei lo, tuar hram hram la, i dam ve leh i sawi ang angin kan awm ang, tlan bo i tih pawn ka zui tawh ang che, ka chhungte emaw Midang tumah ngaihtuah buai loin ka zui tawh tak tak ang che, chap aw chiau chuan ka ti a. Chauh hmel zet chuan a rawn nui leh. I thei lo, a tih chuan lu ka thing vat. Ka thei alawm, i dam phawt angai, chuvang chuan kan pahnih chauhin a hma ai sawi ang khan tuma min hriat lohna nun bul kan tan that theihna hmunah nang leh kei chiah ka tih laiin a mit chu a chhing der tawh, ka tap khur nghal dar dar a. U Samu, muhil suh aw, ka la sawi zo lo ania, i nuna min dah hmasak ber ang khan ka dah hmasa ber tuang che, midang chu ka ngaihtuah tel tawh lo ang, kan pahnih chiah in. U Samu, ka kut a hmer chu a zawi hnawk a, ka tawng tawp chawt. Tiang hian awm suh, min ti hlau ania, chan che hi ka duh lo, khawngaihin ka tihpalh lutuk, keimah vang vek a ni, tiin ka kuah bet a. Ka tap hawm hawm a, mahse ka taksa kuah beh mek chu nunna nei tawh lo tih hriat zetin a zawi vek tawh. Min kalsan suh aw, keipawn ka hmangaih che, min hmangaih thu i sawi vek tawh kha, chuvang chuan tuar hram hram rawh ka ti mawlh mawlh a. Mahse min chhangtu reng an awm tawh lo, ka hma a driver leh patling thusawi pawh chu engmah ka hre fum ve lo, ka ar ruai a, ka pawm beh mek taksa chu lumna pek tumin ka kuah ngawih ngawih ringawt tawp. Mahse engmah ka pe thei lo. Anin ka tan engkim a tih thin laiin kei chuan a tir atanga a tawp thlengin tihsak ve theih engmah ka nei lo.